Google Map an siam choki chu thil ro pui le thil thatak ani ikal tu na hmuna piang in lok theya chu ba ka khopui thara yomani po in ikal tu na pianga ikal thei bokang amaro chu achang chuan he application hi kan kal tu na hmun chau nilovin thil dang tan pon an hmang tangkai thin hle hengte hi Google Map in mishing nun na achan him dan le mi bo an zon chu dan chu ani ye Cast away mitam tak tan chuan an thil hlau ber chu clear car tu ma tho po lova chu ane Cast away movie ang deuh khan he ting chi a hi sang hi som paruka longmi pathum te chunga thil thleng chu ane zan khat chu an chuan na longa boina an to wangin clear car mi tu ma chen lo na lampan chuan tuyen hleuta a he clear car hi faner dik tia ko ania Papua New Guinea tanga mel zatam takahla a ni thum chung chu he clear car hian an tang ane he clear car tanga dam kho chu dan tur ton chiat engma an nei lova ma se help ti thumal ero lian takin vaw kama chuan lung mangin an ziak ane reilo ten nuwa mi pakhat Google satellite mang tu chuan an thu ziat chu along hu fu ta hlau maya ti chuan US thlo na chu clear car chunga chuan a thlok ta a longmi te signal chu an huta ane vani thak dewin US sipai te chu khomola chuan tumin an chan chuak theita ane heng longmi pathum te hian tuna chuan an hna hi an cho san vek to a achan po a hriat viau hin alang corporate kidnapping Google hi poikhoi na chinfelna tan a man thei ti chu kan hre theu ome amaro chu poikhoi na ti top tak le lakal mek ve thung he hetiang che hi sender collier chunga kumsang hi sompanga khana thleng ane sender hi British business SMET UK limited tan na thoka mase ni khat chu na thok tura kalmek lai chuan an company ya na lo thok to train John Charles chuan marubota ane John Charles he company ya na lo thok to train he athin arim hleya achan chu company ya an boss chuan dollar sang ni abat saka he wang hian sender apo he aruk bo pha ane sender chu a boss luinan chuan an pani chawa in motorin asom tira nimasela jonan sendera aruk lai hian sender hian a phone chu jona laka chuan alo thuk ru mana ti chuan jonan ruma chu san vele sender chuan Google Map chu mangtang kain a omna mun chu an boss ne na chuan a thon ngala an boss chuan Google Map location a mo rural chuan man mo takin chulai mun chu apan ve ngala vane thak dewin an hathok sender chu a chan chuak theita ane police te po ko ngal ni in Jona chu manania kumriat chunga tan jail tang to rati ane homecoming no pang ni lai chuan bo aya thil hla om awmom love bazara nu le pa te bo chu tu no pang ma in an du lowang chu thil chu thalo viewin i riat chuan no pang te sarua chanchin hi longai thlave ro le sarua hi kunga chawa upa ni in India rama train pakhada chuan alo chuang dai maya ti chuan an khua le achung ko te lakatang chuan lakshan ni in atan chuan ina hole chu thil thei lo ane ama chau chuan a hring nun chu bulatan thatanga ya nimasela kumsom ni pathuma upa ani in achung te zon na chu achan theita a ama ro chu achung te lakatanga abo hian alano pan em awangin khoi hmuna nge an oma an chen thin ti chu engma hriat nei lo chu mai ni lovin achung te ming tak nial po engma a hre chuk zo lo ama ro chu thil pakhat ero hriat reng aneya chu an khua a leido pani a om ti hi ane ti chuan alo upat deuh nu le Google Map siam chu ani nu chuan angai tu na leido pani a om ti hrarang chung chuan saita chuan a luta a Google Map a chuan a zong mu theita ti chuan an khua chuan a zinta a achung te chu a zong chok ta ane sarua chuan Google Map le Google Earth chu anun na chan him tu ti hialin a fak ane asoidanin achung te tel lo chuan anung tak tak lo ti asoya mase tu na chuan achung te nen hlim takin ani mukhom le theita a Google Map wang liu liu ani ti in lom thu asoi ane
Forest Escape kumtinin National Park USA hom chunga hian mi somruk an bozia train a thente hi chu mun lian tak tak ne in mi puite chuan kalkong pa ngai bak chin an kaldu awangin an bo train ane hetiang chia hi kumsan hi som pasaria kumsom panga upa Austin bohana na chunga thlengchu ane ama hi Tennessee USA ami ania ni khatchu hiking nein kalkong pa ngai bak chin pelin akala hiking ane namhun hi National Park ka Great Smoky tlanga ane ama chawin akala reiloten nuwa kongchu bovin phone signal ane lo ti po a hchuak bok ni som pakhat chung chu National Park a hian chole tuin tu tha tel lovin atei kol ane abo thu hi report ani hnuin ranger te chuan Austin azon na chu an tran ngala Austin azon na hian mitam tak tel phal an nilova achan chu Austin an hniak an hu chia te chu an ti chepalang ti an hlau ane ni som pakhat na chuan thil a hchuak ta a phone in signal nei lo ma se GPS signal chu nei thei ein ring ta ti chuan a phone chu tinungin Google Map chuan chulai hmuna ta chu a chhuatir ta ane ti chuan hmun pakhat Tapcat Creek area an ti chu a thleng ta chu tarang chuan khuwa chuan chukthla in thil thlen dan chu a soifia ane damdo ina hruai ania a chau em awang le dehydration wangin enkol ane Google Map le GPS chu omlo ta se churam hnuai pik tak chu dam chungin a chu san lo tur thu Austin a hian a soi ane hei wang hian National Park ka ikalani chuan kongpa ngai bak chin pelin kal ngai suang che missing car October kumsan hi paruk khan papakhat David Lee Niles chu abowa an hmu to ber chu zankhat Jake's Bar Byron Township Michigan atanga achuk lai chu ane kumkhat don chu achung ten jing le zana damchunga mo in be sein an zong train ane hetia abolai hian kumsom ruk pasaria upa ania a omzia chu khoi hmuna emo abowani po in a omna a hlallutuk don lawani ti na ane amaro chu kumnga aliam hnuwa kumsan hi som pakhat khan achung te be seina chu abota ni tinin adam ringin tongtrai train ma se ani na taka chuan rin na tak tak an nei lo ane ti chuan kumruk aliam le hnu kumsan hi som pasari khan kar pakhat chu zon mu ania achunga chuan David chu alo omreng ane hetia an zon mu thei chan hi mi tu emo in Google Map a tui khwa chu a ena satellite thalaka tanga alandanin tui khwa chuan kar chu apil ti mu thei ane kar chunga chuan David a ru ro chu alo omreng maya alung che thlak tak zet Google Map hian anun na achan himsak lo na in achung te ama ngai ven reng renga an mang an nalaka achan him thung ane tuna chuan ba nei thlak takin an mangai tak chunga thil thleng chu an hre chuak theita ane an chung ko member threng khat phei chu David a ruang omna an rian ma phei ga chuan nung ve anga anin ngai lo hial thu an soi ane ole tung tuma tan chuan khati zong kha ni le phot mai te se Google Map in thil sang sang han darlan ta kan han soi tak te a khan eng thil khange makbera isiat vele comment lama ilo soi ve donia